Khovel puma zofa unaw zong te Hmasawn pian pui tong ni chibai vek ule USA da Mizo tena pian pui tong ni an man tura thu soi ve tura keite lul min han som hi lom om katia phu lo kain ti hle maya an chunga Hmasawn lom thu kan soi masani pian pui tong ni kan ti International Mother Language Day hi khovel puma kumtin February ni somni le pakhata man thin ania United Nations Educational, Scientific and Culture Organization UNESCO kan ti chuan kumsang khazakwa somkwa pakwa November ni som pasari khan hen hi manturin alo puanga ti chuan kumsang ni atang khan khovel puma mantran alo ni tani pian pui tong ni hi Bangladesh mi ten tong chungchanga buainalian tak an ne atanga ron ir chuak ania kumsang khazakwa somli pasaria Pakistan le East Pakistan ram alo pian khan sang khazakwa sompali le pariata Pakistan sarkar chuan Urdu chu an tong puiber official language atan an puanga chuti line East Pakistan lama chuan Bengali tong chu an tong puiber ani thungsia chutianga tong in man lui tir chu an du lo awangin East Pakistan lam chuan nasa takin an do dala University of Dhaka zirlai te chuan nor an huai hota ti chuan February somni le pakhat sang khazakwa somnga pahnih khan Pakistan police te chuan nor huai hot tu zinga mi panga chu an kap hluma mi za chuangin hliam an tuar ta hialani pian pui tong hum haldu awanga nunna chan ta te hriat rengna hun hi East Pakistan tuna Bangladesh sarkar chuan amangzui ta zela January som pakwa sang khazakwa somkwa le pariat khan Canada ram Vancouver cheng Bengalemi Rafiqul Islam le Abdul Salam te chuan khati laya UN Secretary General Kofi Annan nena lekha the lutin February nisom ni le pakhat chu International Mother Language Day apuang turin an ngena ti chuan November ni som pasari sangkhazakwa somkwa le pakwa khan UNESCO General Assembly voice som thumna chuan lungrual takin kum sangkhazakwa somnga pahnia nunna hlantu martar te hriat rengna tan February somni le pakhat hi khovel puma International Mother Language Day atan puan ni ro se ti in an lo rel ta ania kumtin UNESCO chuan thupui bik athlang chuak thina kumin sangni le somni pathum thupuya tan chuan multilingual education a necessity to transform education ti than ani ta nge ni Mizo tong chungchanga hanlu taila Mizo tong hi Mizoram official language ani a tong zirmi linguist te chuan Mizo tong kan ti hi Tibeto-Burman family zingami ni in an soya tong thluk nei ton language ni in danglambik na tam takaneya thumal in angrengpo athluk a zira omje hrang nei te double adjective le double adverb manga thil ni na soifia dan thatak tak te ania Jeff Laldinmawia phei chuan kan du lian tong hi kan namphu to ka chuan tong fam kim berpol ania khovel tong moi berzinga mi ani pokaring Greek tong hi chu kan tluk lovanga Hebrai ero hi chu kan khum hial karing ani ti ina lo soi hial ani Mizo tong hi Mizoram chunga chuan tong pui berani a kum sang khazakwa somsari panga khan Mizoram Legislative Assembly chuan the Mizoram Official Language Act 1974 chu an pasa hedan hi ani na anga man tangkai ani tok lo wangin pas ani atanga kum som pani na kum sang khazakwa somriat pasari August ni som panga atang khan man tran turin official gazeta notification ti chua alo ni ta a he notification a lan dan chuan eng level a po Mizo tong chu man thei vekani tur thu tarlan ania amaro chu sarkar indor tom na tam taka Mizo tong a in English chu man tam ani jok reng thomaya hei wang hian Mizoram sarkar General Administration Department GAD chuan June ni somni pakhat sang ni le somni pakhat khan official circular ati chuaka chuda chuan Mizoram Official Language Act 1974 be chanin sarkar indona le mipui hriatirna lekha reng chu Mizo tonga ziaktel vek turin hriatirna aron ti chuak le tahial ani ti chuan Mizo tong hi zirna lama po man tangkai ni in ma po son chove hle ti kan hria anga Mizo ten sang khazariat somkwa palia tangkhan ziakna horop kan nei chana pubuanga le sap upate khan an ma ni thanem ngai na in zirna bul an lo chana chuta tang chuan zirna sikul hon belzel ni in Mizo tong zirna point ma ason ve hret zelani ti chuan Mizo tong chu kum sang khazakwa le pasaria mid level thlenga zir thei tura pom ani a sang khazakwa somthum khan high school zirlaya tan pom ani le thaboka ti chuan sang khazakwa somruk le pahnia
Gauhati University chuan degree course zir thei turin apoma sangkazakwa somriat pathum khan Northeastern Hill University nehu chuan elective course atan Mizo chu apom lea ti chuan sangkazakwa somkwa pathuma tang khan honors course apom le taboka he mai ba ka hian sangkazakwa somkwa pasari atang khan nehu chuan Mizo tong chu MA thlenga zir thei turin apom le ta ani kumsang ni le pakhata Mizoram University alopian khan BA le MA course atana atan apom chun zom ta zela MZ iwa hian kumsang ni le so matang khan Mizo subject chu MPhil degree thleng zir thei anita a tin doctorate degree kan ti PhD zir thei na phei chu kumsang ni le pasari tang khan bul an lo chan to nge ani MZU ba ka hian Pachunga University College le Ikfai University Mizoram Nwaya te kumsang ni le som pariat atang khan MA thleng zir thei anita zela tuna pheichuan PUC Nwaya Mizo zirtir tu te hian PhD zirlai an kai hruai an supervise ve thei ta zel boka tun thleng hian MZU Nwaya tang hian Mizo subjecta mi som ni le pasarin MPhil le mi som pakhanin PhD an zir chuak to nge ani ichuan Mizo tong hi eng ang tak nge lo ni eng ang Dinhmun nge ni ti te han soi chho ta zelila dulian tong anua lu sei tong an ti le tuna Mizo tong kan ti ta ka hi zo na thlak tong zinga chuan athang duang ber zinga mi ania mi then khatin tong boral hlawom endangered language nia soin tong man dik konga inzirtir na sat apoimo thu an soi cham chi maya heti rual hian Mizo tong hi zir chiang tu ten eng ang takin nge an mu ti hi chu chian ngai le ani Mizo tong zir chiang tu UNESCO chuan Mizo tong hi tong hliam tuar kan ti mai vulnerable language zinga ada a hi kan in soi thaina chan ber tong thi mai tura ada tia kan soi fo chan chan po ni inalanga amaro chu UNESCO zir chian hi kan en chuan khovel tong hi hlom ruka athena tong lian pui le mangtunga tak te chu safe language ada a chumi hnuai chi ami tong te nau zok chu vulnerable language ada thunga Dinhmun thaber dot tua ada zok tinani chu tin UNESCO hian kumsang ni le pakhat chiar pui be chanin Mizo tong mang tu zuk zat chu nuai nga sing ni sang kwa ang chowina tar langa kumsang ni le pakhat khan Mizo tong mang tu hi nuai ruk sing sari sangli za sari somnga paruk zet an ni thunga UNESCO hian ada ta hlui diktok lo ala ring reng zok tina ani kumsang ni le pakhat chiar puya khan Mizo tong mang tu nuai riat sing thum zariat somli paruk an omni in census of India chuan atar langa Indiaram state somni pariat zinga hian state somni paruka Mizo tong mang tu an oma Union territories pakwa zinga pasaria Mizo tong mang tu an om vek boka Kerala Telangana Daman and Diu le Lakshadweep pa te chau lo chuan Mizo tong mang tu nge thi an om vek ni in alangani Mizorama phei chuan ami cheng zinga za asom sari panga point pasari panni in he tong hi an mang meka tin kumsang ni le somni pakhat chiar pui hi sangni somni pathum thleng po seiri ania wangin data thar hriat thei alani lova hemi result a chu huna phei chuan Mizo tong mang tu zati an pung chho ngei don bok ni in alangani India rama tong zir chiang tu lar tak pakhat People's Linguistic Survey of India PLSI chuan Mizoram chunga tong mangte azir chianna The language of Mizoram ti chu sang ni som pariat khana ti chuaka chuta chuan Mizo tong chu tong thang duang rising thriving language ani ti in aziak nge ani tong zir tulian tak USA Summer Institute of Linguistic SIL chuan khovel tong thrang te azir chian le khabu ethnologue language of the world chu ati chuak thina edition tharber kumsang ni somni pakhat February somni pakhata ati chua a chuan khovel tong man mek sangsari za somthum pakwa a ni inatar langa chungzinga chuan Mizo tong po hi telani ethnologue hian Mizo tong chu India rama mangtu nuai riat sing thum sang khat ni inatar langa khovel puma phei chuan nuai riat sing li sang thum za sari somnga an ni inatar lang boka he atong Dinhmun athliar randan sang anni nan zir chianna expanded greater intergenerational disruption scale anti EGIDS manga ante in category number 4 educational category antia Mizo tong hiada a hemi educational category an soifia dan chuan hetiang tong hi tong man lar tak tong lanung thatak ania
thu le la literature lama te a thanzel na standardization lama po zirna education mangin thataka chom nun zel thei alani ti in azia nge ani heng zir chian a sang atang hian Mizo Ṭawng hi Ṭawng lau boral mai lau tak ain Ṭawng thang mek ani na hi alang sar zok ni in alanga tuna hian khovel mun sang a zo fa te hian Mizo Ṭawng an mang na sa in an choi nung zel boka hei USA lama Mizo unau te po hian chutian chuan na satakin tran an la a puhim te pol malak na phei chu chuan tak ating nge ni Myanmar rama khian Mizo Ṭawng mangtu mi si nga vel an meka tin Bangladesh a khuan mi sing khat sa nga velin Mizo Ṭawng an mang mek boka tin USA hian Mizo Ṭawng mang the hi mi sang li vel omin USA Israel rama khuan Mizo Ṭawng mangtu sang ni vel an mek boka UK a khuan mi zathum som nga tanga zali velin Mizo Ṭawng an mang anga ngai ani a Australia khuan mi zasari velin Mizo Ṭawng an mang mek boka heng baka hian khovel mun sanga cheng zo fa te hian Mizo Ṭawng hi an la chom nung ve zela abik in Australia phege chuan Victorian School of Languages noya Mizo Ṭawng chu subject pakhata da ani ve to nge ani ti chuan Mizo Ṭawng chuan ma ason ve zela hemi chungchanga po hian soitur tam taka oma Mizo Ṭawng hi India Constitution 8 schedule lan kai ve ni se tia norna te po hi reng thina tuna hian 8 schedule Ṭawng somni panni mekin Ṭawng som thum pakwa in dilna an the lut meka chungzinga chuan Mizo Ṭawng po hi atel ve ni state pakhatin Ṭawng pui bera he Mizo Ṭawng hi kan mang meka tin state le UT paliti lawa chuan India ram state tam ber le UT zongzong deuh thaw hian mangtu an vek boka tin kumtin Mizo Ṭawng ziak le khabu hi zani bor vela chuak zia boka in Legislative Assembly a lungrual takin Mizo Ṭawng hi 8 schedule tel tura pass ani to boka in tlawngmai po rangin an thlawp boka law commission thleng po in he Mizo Ṭawng hi 8 schedule tel turin rel alo ni to a chuwang chuan engtikai mo Mizo Ṭawng hi India Ṭawng pui zinga ala tel ve nge a beisei ani Mizoram Legislative Assembly hian Mizo Ṭawng hala Hmasawn turin Mars ni som sang ni le som ni pahnih khan Mizo Language Development Board din na tur bil kha alo pasta ni a he board office tur po hi February ni ruk sang ni le som ni pathum khan lu ani to a chairman lailok turin Dr. Laldinmawia changte School Education Secretary chu ruat ani a he board hian nasatakin Mizo Ṭawng halin aron ti Hmasawn ngei po beisei thei aniang Tilomam tak pakhat Google company hian Ṭawng le lin na man ruwa translating application Google Translate a Mizo Ṭawng chu mei ni som pakhat sang ni le som ni pahnih khan aron tel ve nol mai ti kan hrethewa kami truma Ṭawng som ni pali a tel thar te nen tuna hian Google Translate a Ṭawng za som thum pathum a mek ani Google hian an application a hian Ṭawng sang khatal tel an tuma chumi atan chuan mithiam rual som ni panga an sora heng mi te hian Ṭawng sang khat zasari somli le panga an zir chianga chuta tang chuan Ṭawng sang khat som nga le pasari chu zir chhun zom zel tlak ni in an ngaya Ṭawng za som pahnia an tla thale ta a chumi hnuah chuan Ṭawng som thum pariat chu zir chhun zom zel tlaka an ngai ta a chung Ṭawng atang chuan thliar sin zelin Ṭawng som ni le pali chu Google Translate an tel ta ani a heng zinga Mizo Ṭawng atel ve ta mai hi alom tak zet ani Google Translate hian Ṭawng Dinhmun te na tan the bilingual evaluation understudy blue score ati chu manga he blue te fungmang hian Ṭawng pakhat Ṭawng danga le lina adik zong accuracy rate chu an hante a chuda chuan za asom nuailam chu mantlak lova ngai ania za asom ruk chung lam phei chu mihring pang ai aya letling dik zok ang deuh thowa ngai ania Mizo Ṭawng hi an hante na za asom pathum point pahnih ania a thapol takani vea amaro chu du thu samin ala sang tok lova mi thanem ngai te wangin heng te po hi ala sang chho ve zelanga ti chuan tuna phei chuan hei mi Google Translate hi mang tangkai tu an tam ta tol maya thilom tak ani chhota ani engpo ni se Mizo Ṭawng hi thang thar ten an zir thar zela ala thang chho zel don ni in alanga a than zel theina tan a mangtu mi puiten kan hala kan ti Hmasawn zel a poimo a Mizo Ṭawng dik mandan kan zir zel a poimo rual hian a mangtu kan tam theina tura tran kan lak te po hi a poimo khop maya chuwang chuan hemi konga po hian hmun tina thanem ngai mi kan zel te po hi a poimo ani
UNESCO hian Ṭawng hi nam ni na le culture von him na poimo takani ti hi a hriat chian ema wangin kumsang ka zakwa somkwa pathum khan Declaration of Vienna of the World Conference on Human Rights a multilingualism chungchang hi alo pass to a namte naw jok Ṭawng te hi hal apoimo thu le chung mi te chuan chu tiang an Ṭawng an man chu an digna chan vo ani thu a lo tlang a pui to a chumi ang chuan kumina po athu pui chu multilingual education a necessity to transform education ti ania an mani hriat thiam Ṭawnga zirlai kalpui chu thiam na man rua ani zia tarlan na ani ber ome chuwang chuan Mizo Ṭawng po hian Hmasawn zel theina turin kan hala kan man wara hmun tina zofa te hian kan man zel kan inzir tir zel hi apoimo tak zita heta hian kan ni na te kan culture te kan engkim mai a omani ti kan hriat te po apoimo ome ingzawaya chunga alom thu ka soye